Pasal tha sang ruma bung samruk panina ziak tu Vincent pachuau sang ruma te ho po lungchiang khua anron nai ve to hle ngai that lo na nei tlata wangin chak po an chak via wani kara zan khatan rian nu atang phei chuan zan lama po zan lai thleng don don an kal thina kara zan khatan ria le chuan ni awan lai zol main lungchiang khua anin pallu to nge arinom tlangwal za som nga te mewa pa in hruai turin atitlat mai sia nilo phaise chu tun ai hian an chak zong nge inarinom sang ru ma chuan anaw chuan thil naran lo tak atok nge in a ring to ni hetianga ngai that lo na nei to hi chuan thil tha a thleng ngai lo ti po a chiang to viu maya chu wang tak chuan a man mo in a ma hruai po a chak par thin viawa anaw te hnu chawa hlau deuh thina wangin a han muang lui deuh thin takna a muang rei thei meu lo alo chak le pur thin pasal tha chu aru male porloma po anin ma chon ran to porloma chuan tangna saro zo thuai ka du don ania imit ek ta khai chum thlak fel to chuan ka in pe idu hun ai cha thei ania hanti in anui vur maya chuaru ma chu rum tatin aron dok zoka safu ngai tumin ngong zon vela aron vai phei fua maya porloma chu lo eu zokin rang takadin chuale zuan vir zokaruala achem chu avai chuak puat bok chuaru ma tuk samzial chu alovun telin athlok zuinol mai aladu tong mai lo in herle achem vai le chu rualin chu po chuan atuma thel tlat lo chuaruma beka tak achem chu athiat rok maya athing thi ropa asiam thavin atal kur zui char maya ni anin bei chung rei lo lutuk chu ngar bom tlangwal te po in makan ti ve ngang ni turani tuma tong chuak ponom lo an ngoi duk ringot mai porloman ring taka midangin la omem ati thom chuan ti harin ngur hema chuan that ve ngal ro aron ti ve tur maya porloma chuan I chung ta sereng ro ti alo nui song mai chuan ngur hemathin atirim ne hle ti thero anei mai silo ngar bom pasal tha pakhat chuan eng chu moin du chia chu ron ti in ke nu ka chuan alo changa in lalfa pa le naute aba kan du lo anni chu kan kutan om chuan thatakin kan suwa sanang cheu ani lo chuan enge thleng zel don chu in shemayang ngur hema mel ran chung chuan a hantia ngur hema chuan nanga kuta khan ka om top lovange in arpachan lai hi ato prep nangni mitlem te kha engtin nge nungdama in suata kang mola po hian AMM de lo mo lalfa pa za om aron ti vesak maya ke nu ka chuan ani chuan I chung tele in upa te zong hi kan that ve ka nga ni maya lo ti in ngur heman saitur a shevele talo athin rim lutuk chu akur der thei hial mai ama khotuala nge chet la thei hau lovasiam ani chu atlom langa ngang viu na ti thero anei pha chuang der lo ngar bom pasal tha chuan ngai tu chuan in ngur hema chu a han hril rusar sara chuta mel hlim puta karon hoi chuakin engtia renge khatia tranin kho thei kan riang chu ngur hema chuan ron ti in anui vei haka ke nu ka chuan in pe chen kan pe yang chu indule min hal nan ula indule min boron ula enge thleng tur chuin hrialom le khua thim manani chuan I farnu po ahim don lo ti I shebok don nia lo ti ve khavin ngur hema chuan ka farnu kha han khoi vai teu ka chan som vek nge yang cheu han ti tuarin abula pasal thasilai chu apo thlak saka ke nu ka chu a han tina ma se met pu ngam bik chuang lo lathale in chila han chak thota mai tak cheu hian a han ti tuara hun la chuan tu ma ngak silo an rik luai chungin khothi malo nai der to mai porloma chuan khoen laya min beingam inom lo chuan khothim nu atu man at ron so hau suang cheu in lalfanu ka bi chian chunga thom ron suwa in omani phei chuan
enge thleng don in hriat thiam mai ka ring tina nui soi bai mai le ngala angei om thiam hle mi pasari vel lekin ngar bom in zani vel khuwa chu chet la ve theile lovin an chai buai thei tlat mai sia ngar bom pasal tha te tan chu na tom thlak view nge yang le zana lo ni chuan ke nu ka te po lal ina chuan cho anin bar choka an bar khaman hriam chu mang mai thei tura an kut nai takada in engemo lal le upa te chun zota an chan that lo don chuan kuttor an hlau ve boxi phur lo zatin an zona ho tak tak chu an chang ve zela zan po ron rei zelin lal tuala chuan me an chep hlua ngar bom tlangwal ten thu mu maya ngur hema opo ari le lar to ke nu ka hian tumdan pakhata neya chu chungur hema le anaw te hi an mani ngei ron in pelo theilo vasim atuma chu tiang ani theina tur chuan engchen po nga ngai don se ain huam zak mai ani atrian takianga po chuan hrilin anni po chuan hnial thu an chak chuak lo leng hon ar akhuan ta ka chuan ngar bom tlangwal te poin lalin lu chua dan tur an dap le tanta an lalin hnung lama hian her sekung lian pui pui pani ding thiang in azar chu lalin chung lama a phar du maya chu ta tang chuan eng tin tin emo ti dan aw man ring ani zana ni awangin mei chernen lo chuan che thei hlom hek lo lalin hnung lama mei chernena an kal po chu ke nu ka te chuan bang ong atangin an lo mu ve veka porlo ma chuan min lu khung dan an zong ve deuh ani mo tin mei cher eng omna zon chu akap ta thor mai lalin bang chu pop hokin mei cher keng tu chu adara vafu in atre tuara mei cher hum lai chu a thlau chiang hle midang te chu tlan let lein an pasal thabula chuan kan mei cher an lo mu thei ani amit fim deuh kha mei cher te lovin chet lamai teu a hantia an pasal tha dar nga ya chuan khoi nge keima ka chet nga ya ni chu kan zong che ho chu ril tapurin pir thlerila ni mai lo ti na silai chu naw te pe in lalin hnung lam chu apan ve le ta nga la lalin chunga mi ta chuan lalin hnung lama an beng an chi ve reng boka ke nu ka beng fing chung chuang tak chuan thom dim ta ka pen thom chu a hrafu ta chat maya nui sakin porloma ka ku ka tang chuan a han bia tha eng bok nen pasal tha dar nga ya kal chu mu chiang hle athal chuan atina a han thla vung hlur mai zong pasal tha dar nga ya chona tak fu in atre chuak te hle rang taka thal fang chu pot dokin tual lama chuan a bailet le sai saya an pasal tha mel an lo mu chuan ngur hema chuan heu kha an ril tapur chuan i pirman bik chi alo ani mo lo tin pasal tha dar nga ya sa ve ta phat mai ngur hem sal deuh hian mi tong khum fo su tuna poi chung te chan tu ma hetia chet la hi kan ni chu po nang ma thil ti sual wang le ngal lal fa pai ni thei ngilin ka chok mok tur chania ati tamai ngur hemala diau du bik heglo a chu ti te amiti ve chule ka pa wanga pasal tha ming pu ve mai ni kha ka that lo zok don che monile alo ti ve khar maya an pasal tha liam nei deuh chu a hlau bik tlat lo hun enge mozat liam ta khan an khotual nula ngur hema mel du ve deuh aneya apa ten nam chom nula nei an phallo awangin adu ang takina nai ngam lo adu thu po ashil main pasal tha dar nga ya hian nupuya anei dai maya chu chungur hema hian a thei ngil thei tlat lovani hun po liam ve zelin engti thei nei hlom hek lo an pasal tha thuak tha le ral rel thiam berla chu porloman athat dai boxia set la ngai na hrelovin tuala chuan an thutlai var ve tangot maya ke nu ka te ero in mut sokin tlai var chau an pumpel thei tlat nilu alang chantia chuan tlangwal pakhat hian lalin lam hoin silaya met puak vei ngota a chan let na chu adu om fashan lo hle an upa te beng paruk lai chu tuala an ron vom chuak mak mai ani ngar bom tlangwal te chu thin rim hle ma se lalin chopa an halani ngot lo chuan
che thodan turan she to lo ani ber ome ngur hema po anaw te ho nen thu kho min ngur hema chuan muaka kaka plum chiang iti boxia enga thilom je hi a han ti thale ria muaka la chuan ka fu ngai kha chuan ka hrialom ama po thlang lama avir thanu kani kha lo ti ve in chi ka chuan lau chung chung ni ka pe ka niang chu a lo ti ve vata muaka chuan minron muta sia ka man mo dewin ka thla tamai ani kha ale pe ka chu ni ka ve to don nia alo ti mak maya an mani po chu an in ti thin rim lo chawani sang ru ma te po ngai that lo na anei len e ma wangin zan po mu mang lovin an kala jing lam tuk chuan par nu dewa lung thiang chu an in pal thleng ta hlol mai lal in pan ngalin lal hual ru man sang ru ma mela han mu chu heu inaw chu ngai tu hle mai mo lo ti in sang ru ma chuan anaw te chu khoya nge an oma zon ngala zan linga vel riak turin an ram chuak ta ni kha inaw te zong an khotual chen mi to ni ber hi lal hual ru ma chuan lo ti in sang ru ma ero angai la thatlat lo an chuan a rei to em a han ti le a ni thum vel chu ni ve to oma sin an ron ho nai to in karing ti na lo chang vele maya chu ti lai chuan lal fanu mingi chuan ke chu ram chuak tur anang point ka helo nu ka kha athin rim mel boxia phubalak tumin ngar bom laman panani karing tlat an tlem si oi ke chu ka ngai tu e mai aron ti ta sang ru ma chu aphu de uzok hiala mingi han soi chiang te eng phu ba ngai soi alo ti thua ya mingi chuan kan thing phur tu te na mo an ron ka pa oi ka hlau thon zia kha athia mo ka ti mana ma se thilo lava ama berin min kap tu mel kha ka muani atitlat mai sia ram chu kha chu an chuan lam ve mai me ni karing a han ti chu sang ruma abungat ngat mai lalpa lam chu hoin lalpa ngar bom pan na kong chu chiang deuh takin min hril theyang em kanaw hi ka hre chianga ama kap tu chu pan chilani ngai chu mingi ama kap tu chu ngar bom mi ani tinani mo han ti in mingi po chuan a soidan chu ni alom ke chu ka ngai tu ani ngar bom khuan sual si nungdama an lo kir po karing to lo ti in atrap ti ti tamai a uzai chuan lo ku a son thua in sang ru ma chuan mingi lau ma ta che mi pa fa nia chuti mai na thilo topang himdam takin aron kir le nge yang ti in a han nem le ria lalam chu hoi le in lalpa tlangwal za chuang karon suaya ngar bom lam chu kan pan ve ngal mai ange a har sat viau lo chuan in tin atangin faisa engemaw zat min khonsak mai la kavadu em kanon a chua vela chu in kho thleng dai tro kan mai sia a han ti chulal hual ruma chuan thil har sa ni lo chu bonga pa nangal chaka han hril hlom ta che in tinin mi pakhat zanthum tla theu tur heta ron chung mai ro se a han ti ngal sok soka tlangaw pa po tlan suak thuaya ava au zui lo mai ani karla walung thiang mi puite po in faisa nen lal in lam chu an ron pan thlia hloma sang ruma te chuan an ip lo do zelin mi puiten an chhun zo chuan lal le upaten ngar bom khopan na an hril lam chu an zo ta para upa zatle wan pumpel kong ati lama chuan kalin an man mo boka an chaklang kher mai tlai lam behliang mun hun vela chuan ngar bom ramwal an dailu thuak to upa zatle wa pumpel kong sia thitle min cheng chedeu ma se kong rupa ngai ai chuan a hnai jok nangiang maya kong rupa ngai a kara zan khat ri nge angai lain pumpel lama ero jing kara chuin lenghon ar khuan main an thleng man tlatani sang ru mate ho po lungkara tanga tuin na thatak ron pu chudot khal hlomin than pora chuan upazatle wa soidan manga khan muang lova kan kal chuan lenghon ar khuan ma dewa kan thlen man tur thu kha asoya chu wangin zanria bari la kal le ngat phot mayang o kan naw ta chin hriat ani boxi lo mi pasari lekin in zani khuwa an lu chilania
pui riap takani ahan tia tlangwal te po chuan tuya nai boka zanria tur chuan buat saita zanrian bol pe meu chuan ni po atla ani ruai to mai bar ngal zungin an bar zo avai bel an pakle tal nuwa kalan siam le ta ni angal chakrual tha an ni boka acheng chedeu ti mai te chu enga ma an ngai lo an liam zung mai ani porlo ma chuan tu lam thom chu vathave tu emo berlu hian vavomila an re de wanga tia khon bol ho a han mel kual mai chi an va hlau te reng em lal chuan eng tia ti zel ngin tuma in ti fu don hau lovania katlangwal te hian kian zai an rel don hau si lova heti reng hi chuan in om thei don lo ti ka chiang faisa po in eizo trap to chu ni kha aron tia ke nu ka chuan ani take man mo deuh kan ngai ani hei khua thim le to mai dona zanina hiani fapa chu aron in pengai ngai turani ti in porlo ma chu ahan ril ruzawa ani chunui vur chunga ding chuakin ngur hema farnu chu abana chel local role I ululul man chunang man itel mai ngai donani hei fu ke in vuadan adik view mai le ngala ti in a pot thova ke nu kanan chuan luka an chua puizuya ke nu ka chuan ring leng long hian ngur hem thata kairon in pani lo chuan I farnu hian a tur nge yang I farnu him na chu ikuta ome ti sen chualo zonga ka malak na hi min bo peltir vai chuan atur ma satu chu I chung te hian niang han tilo lavin ngar bom tlangwal te chuan ngoi du maya chuti lai tak chuan silai ron puak thua in porlo malu bul loka chuan ngen mu chu aron ving thuak maya lalin bang chu aver tlang chiang hle chu vele porlo ma chuan indu tak takani mo ti in ngur hema farnu chu in chunga nuk luta atre zui tuar mai ngur hema po aw ve tuar boka silai chu tu me puange an hre mai lo ngur hema thin rim chu aw ku ringon mai ani porlo ma chuan ngur hema farnu chu anu le pa te mu lai nge in an nul kual der ta vela ngur hema farnu la chu atre ring na samai ngur hema thin rim lutuk chuan kai tren ta chu aron rap de vuaya alet letrin in pek ngot chu angam bik chi asilo ain pek chu na chan tura hra chiang boxi ke nu ka kap tura ti pa chu phi thovin nang ma wang ani hi hanin pelan lungoi mayang ahan tileri thin amang ang tak zetani ngar bom valu pa chuan in chunga hian mai chervom kaila anon tlan chung mai long mo ahan ti su ngur hema chuan a chunga ka chung tenom ti ngai tu alofem ni alo ti vin tur maya valu pa chuan kong danga wang emani hetingot chuan kan lalte po an khongai thak reilu tuk don ti dan tur chu kan dapangai ani hei hun aliam zela khua po thim le ter tonia zanrei ma engemo kan ti lo chuan lalle upa te la ka po kan thang tlom lu tuk don han ti vele in ngur hema chuan kan ngai tua akong kan thri lo chu ni hi in thuak te kha han sor bing ve deuh teu alo tia valu pa chuan engemo ti dan tur chu ka hre mai thei tin tlangwal then khat chu ko khoma remaruat puita ni hun poliam vezelin lenglen ar khuana tang po in hun aliam thuile to hle laltuala chun lungkut tum tia vel an char khom chu an tiang vum nu to maya an valu pa chu an ngai chang thap mai bok valu pa chu vaipel pakhutu tualin lal in lama mel run ringot maya ngur hema mang ang do thei to lo chuan engei la nga renga chet lak dan tur riat chuan chethuaila ani mayalo ahan tivin deu thata lalin sungla mala porlo ma chu tui soina zai ul maya akhat to kin ngur hema farnu chu akheu rak le that thina lenghon ar aron khuan tak ala chuan ngar bom valu pa po athutna tanga tho chuakin ahan zimar level phota chuta okiniam fia taxi hian tlangwal huai sen zual pasari athlang chuka kan lalta khumpui bul dap ke kuain lu intum don ani lu turain bei chungin kenin
heng lung hian lal in kan lo tong thungang in chunga om te po in chulam bak chu ngai tua an nei don lo in vai in lu kima arualin in bo thut don ani a han tia a hu phur om viu na kong dang semol hlom hek lo valu paruam man na anga che tho tur chuan tlangwal pasari a thlan chua te po chuan lal in pia deuh in hnuai atanga lal in hnuai pan tur chuan an cha chuak ta heti lai hian sang ru ma te po ngar bom khodai maya anom to sin bi chiang masatur tlangwal pani te po in ngar bom tlangwal te khosak phung chu an lo bi ve me ka tu te emo chulal in chunga dan be an nei ngai ti chu an hремaya tu dang an nian ring lo ma se che tho an tum dan chiang zo ka hriat tumin an han nai le sawa tualan me che engin achun phak lo thim china tlangwal om te bula chuan khotual mi ni om tak chuan an om ve ta an bula tlangwal pakhat chuan eng tia ti nge mon tum chu le hal na nila an ron tlan chu nge nge dona chu chu kan lo chil ron mai tur hiania mi pasari lekin mi heizat min chok buai hi ke kalaya na tak setani aron tia mong kon tlangwal pakhat chuan ningot mai kan valu pale pasal tha te ho ral rel kan nga ngai miu mai sia tukina khuwa kan ron thleng ve chia hetiang boruak alo ni si hi ka thinarim tak setani halan ti phot chuan mai cher the kai tu ka tang nge yang a han ti ve a pakhat hian e khai chuanga in lo ho to ni mo in lo ho ti po ka lo sha hleinem tukina moin lo thena aron tia a hai chiang hle ani on ye he tu tengan ni reng renga lo ti ve ma in chu pa chuan ka hre bik lo an soidana pakhat hian mong kon lal fapa ti in ain chala ni ome ma se ko ilo heng laya mong kon lal fapa ron kal dai thu om lo alo ti thu ya ani chuan eng lal fapa po chu ni se kan lal in chung lu chil ngam chuan alu zuar ti na ni mai dim mi alo tur khoi nge in pai thol lok ka dewe kati ti le mikal pui lok te ti in abulami chu pota an pani chuan thim zinga an pil bota sang ru matakiang an zuk thlen le chuan enge chan chin ti in an lo zop thu ya pakhat chuan kan lal fapa te chulal in chunga dan kol o kan nia ni ni zat an dang bet to ni mel an ni point lu chuangai nan hrebik lova an ti tia khan hal khung mai an hlat to lovina lang a han tia than pora chuan kan chet khalan ngai ani chu lo tin apun mele em le ngal sang ru ma chuan ani chuan kho chung kan dailu vele in sem darin lalmual kan pananga kiltina tangin lal tuala in hor khom ta chu kan ka chil don ani tu ma chet chu lo tur thi phei chu phal lo burani han tia an nui sak loma an cha chuak ta ngala ngar bom valu pa poin atlang val than chua ta chuan lalin nuai an thleng to arin om vela ring leng long hian nang ni mi doi sep kumbi tam jok te hreng betami voba ngam nei lo te kha ron chuak rang mai ro chuti lo chu in nuam salo viawang han tilu lungin lunglian thaleng long chuan lal in bang chu adeng zui pop maya tlangwal te po chuan an vom ve ngal supa ari khian ari pop pop mai ani porlo ma chu kong kapula kal na in kong khar chu tlema nortola asilai hol chu kina kap zui thor maya tuala tlangwal pakhat chu eu orin bengchang in siam la chuan ngen muin dong zelang a han ti zuya an lung vom po chon chol ta thu mai chuti lai chuan ke nu ka beng thatak chuan khum puilam in hnuaya thom chu aman fu ve ta chai mai lungan ron tong vel po chu an ril ru lak pen an tum na ti hrathiam ngalin khumpui lam chu thom dim takina pan pheya khumpui sir de uzo na chuat aron ke ong tum mek po chu amu ngal thuaya nui sakin ngoi reng hian a thut chil tarun mai ani silai puak ria wang chuan mong kon tlangwal ta chu an man mo sau maya karlova lal in lam ti lawa chuan an om muntur thewa an om tafar mai ngar bom valu pa chuan vom le ro le tin a au zo chi atia sang ruma silai chu puak dopin valu pa chu pai ang thlorin athal top maya
Chuta le kil tina tang chuan silai le thalin an han ka ron tatak tak maya mau fe le fe pa ngai a thok zok bok ngar bom tlangwal te chu an tlu phok maya ni beilet ve tu ra an har chua me chuan aza ve aya tamma an tlu man to tlat an pasal thadar nga ya chuan amil vak lo mishing mani se an lalfapa ani tlata wangin ngur hemanen a chuan lalfapa lalin hnuai lama son bi bola in thiar filim nga lang che salam ti lawa chuan ral ho hian min hual hne lutuk rei kan tang zo don lo I him na turingai tu ngai a han tia ngur hema poin dikhle in a shave bokaniang a chung te ngai tu ru tak chung chuan a thian te nen bokwakin lal in lam chuan pana an me che an thai dar to wangin mu mai thei an ni bi klat lo lal in hnuai an thlen chuan man mo takin lal in hnung lama an liam zui nga la an bi bo zui ta ni ke hnu ka po in hnuai atanga ron lu tum alu aron dak chuak chia lo bara khai tuma alo thut ran lai chuan arin lo lu tukin silai aron puak ta thui maya natur tre thot thomin azui zat bok tuala tlangwal in hor khom ta chuan be tuan nei ti a hra thiam maya chuat kar kau kara tanga lu chau ron lor a thom hria ta wanga tlum lut thale tur chia chu atuk ziala thamin a han phi thu mai zong a phuna sangang ni turani a au chuak thot maya a tham tu la chuna tham nget na samai si chinga te hovin khumpui lama tanga au thoman hriat chuan pan nai thuin tu emo alu chau ron lor ke hnu kan atuk ziala alo tham tlatan hu chuan an nui chuak hok mai ani sazu ku atanga re chuate po ang om mange in hnuai lama thom dang an hriat zui ta ka chuan an fein an hol zui zota in hnuai lama om te tan po om reng na chi ni heklo an dar hak maya tuala tan chu mai chi ni heklo in dang hnuai a chuan an lut phe ta zota an van duaya kal tluang ta tlat mong kon tlangwal in hnuai tran mun rem ta chuan an thom chu lo hre thua in an thian ten ni lo tian chiang boka thalan lo thla khum mia mai sia reilo te an tlu zo chuan I zui de mai pani chu thalfang an dar le dul vela bur ngur chungin an tol let ve shama zanthim hnuai chu ni lo ngat se thalfang dang an don bel chiang viu nge yang zanthim ani tlata wangin an lam hoya thal thla tu te poin an mu zui thei to bik lofa an nun na chu an hum thei sha mani tuala mala chuan tre thot thom le thitur chalchang o chua bak hriat tur om lo mong kon tlangwal te chu an mani in landu si lovin tran hunan thlak zunga an thalan thla zui reng boka ngar bom tlangwal tlan dar te chu thui thleng man an om lo an tre thota an thal zui der zelmaya chu tianga in be chu mong kon tlangwal te thiam zong takani to boxia ngar bom wal te tan ser ve ngai na om lo ani berang chu pavalai le tlangwal tualama om velo te po an thom hria ta wanga ral thuam nen ron tlan suak lomin an ni po an thi na tur an ron panani ringot lalmual ron thleng masa sa chu an tlu masa ani bermai nakin dewa chuan an chan chiat zia le an tlung nem to zia hria in tlom thu an ron au chu apui talo lava than pora chuan in tlom ani takzet chuan in ral thuam da thlaula lal tuala khan thing thiro aron tia than pora o chu lal in chunga om ta chuan an hailo chiang hle makan tilu tuk chu an in mel he ho hloma porloma chuan ngar bom lal chu melin chu kan pasal thate rol ani tlat mai mong kon tlangwal te hiti buai mai chi kan ni hleine I tlangwal te po azave aya tamma I chan don ti hi kabeng achian tlukin ka chiang ani enga ti ra khan ka du chumin peng mai lo ni a han tia lal chuan sei tu ra shelo angoi reng ringot lal nu le afanu ta chu an trap hlap maya tualama chuan in be thom hriat tur om tolo chem ruai hau lovin mong kon tlangwal ta chuan an chu tlom thei ti po achiang le
ngar bom tlang wala dam te chu an lal tuala an thing thi thap maya than pora bok chuan pani chu tuala mei chep thale tur chuan a han tira karlova mei po aron alle ta hlui mai mei ala porta khluaya chuan an thil mu po a chiang ve ta deu sang ru ma chuan taya ron chuak ro le a han ti lo lava ke nu ka po nui sak mai lal chung kuale upa ho chu ron nor chuakin leika puya chuan an din tlar tir thap maya ngar bom lalin alal tual le avela atlang valte ruang indel thuarem rumaya han mu chu akun ngo ya ava poitak em ati chuak hialani lal nu la chu alo trap roi mai bok lal nu trap thom chuan tra in sum khotual nu ho chu achou chuak ani te renga niang chu anon trap ve ta tak mai chu ari khianari nuai to mai ani than pora ning ta deuh chuan a silai chu van vor zong a kap thuain silai ri re rual chuan trap thom po chu are zui ve mak bok ring leng long hian mai che ho khan thero u ka beng hria ta trap ri le in omani chuan in cheng ke ka chem phekin ka hlap nge yang cheu a han ti chu tu ma trap ringa man om talo trap thoma re ta ka chun zat loran a hadam huai mai a om zanai lo vatra nuai ngot khachu uwana lungpo in ti zi ngang ti hlau omani alom le han ti na nui vur le ngala ke nu karon chuak chuan tuala ruang let pheng phung ta churon kuai thal zungin an mela enzela ruang zong en chu avek nu chuan ala top lo an tel vetlat lo an tlan bo ani hi a han ti hul hak maya atong thom chulal le upa te po chuan an lo hre phave thova an lom rualin an fa te mabak chu an ngai tu azui ngam lo thu sang ru ma chuan an thleng hla lo topang khua chua san ang takalangin kan bi zui le mai don nia ke nu ka hriat tham lek chuan a han tia ke nu ka po alo bu ve ngat mai ke nu ka chuan engtin ngin ron lan lo thei jok chu le a han tia sang ru ma chuan nakina muang marin kan soidon nia ahun taka kan lo thlenga ngai phot mai alo tia chuta sang ru ma bok chuan engwanga hetia chet ron thonge kan ni hi in hriam in lal fa pa om herwanga ni mong kon mi telam hoya thal thla hi angong anaviu thina sin hanti in amel kuldan dan maya amit taka en ngam po an om lo lal chuan ka fa pa chuan nun na em po alak sak lo chewa athil ti khan mi hei zat nun na lakhi aphu mewem ni aron ti ve khau maya ke nu ka chuan kan chimi vek lo cheu hi lom hle jok turin nia sin tun nu a mong kon mi te reng laka buaina nei lo turin fim kurang cheu mong kon a nam chom le mi chia anom velova atu te po lal ina chilia ngam vek anni chu wangin lal hian a chan na hle thin ti in shadon nia atilet maya lalpo chun soitura helo chiang hle sang ru ma chuan tuna la hian khua kan chua san dona ko mo ron bol zui in omani chuan in khua hi mei va pa chang to nge yang han ti le in khua chua san tur chuan chet an lata hoi kir hau lovakal chuakin ko chuan thlen chuan mi som thum vel chu khua bi zui tur an ruata midang ta chu lung thiang lam panin an kal zui ta sela ke nu ka ta thian ho po acham bang zinga chuan an tel velo thei lova an mel mai she tu te an nitlat sia chumi zan khuan bi po chuan an mi chan te mel reng mutur om lova atuk fere san hun thlenga an chan point mutur an la om chuang lo makpon titlang hle chinga chuan liam turin an in sa senga nga ram noya chet la zui theilovin an tam tal tarianiang a han tia porlo ma chuan khoya tangin nge mon pu chu reng le an van nei lel hle ni a han tia tangwal pakhat chuan lalin hnunglama tangin ani lo chuan mun danga tanga pu bodana om lo kan in zar phar vekani alo tia ke hnu ka chuan chu ti ani chuan an hnuwa kan zui ve mai ani chu tin kho chunga an lut le an lo hlau kher mai in enge moza ta chuan fai sa dilin an lo pe sok zel maya
lalin nung lama chuan an liam zui ve ta ngur hema te po khatian put bo thei kha an lom hle maya thom han ngai changin an tlangwal ten tlom thu an au chua puita ka khan ram lama an in thiar fi hlim ta anom lo thu an hra thuai don ti hria in an chak viu mai an khol hat thei ang berakal ri phot chu an tum berania zan lai pel rok thlenga an kal hnuwa thingzarem laia an riaka leilung lan ruala tho chuakin ngur hema chuan ngai tuana dang aron nei tatlat athian te hna chuan kan mi hringa torle tir vedan ka hrialom ati tamo mai athian te chuan engtin an lo tirang hle lalfanu khamole man mo takin kalila anin thada lai takhian kan ru chuak mi adon nia nom chen nana kan man nuwa dule kan thatanga dule kan hotir le anga khami hringa kha anui big mi alovang ngai tua chuak tha in ti takhian alotia athian te po chuan lalfanu mel tha chu an khoi ve thei do na an hriat ta ka chuan an phur ngal hle maya an phur na chuan thashuya pe ni nge turani an chak ta par hle engma in ak chuak lo an nia chem tumba khu man nei lo chu an buena ni ta tuk chuan bar hun om vela chuan ama tlai lama zanria an lo bar mu mal vak lo bok nen ril tram chuan a zen tran tatlat tu manan soi chuak lo na an phur na in thashuya pek po akiam chak viu mai nia van lai zol me chuan ngur hema chu thu nokin karila tram lutuk ati chuak ta phong mai lalfapa atui tin reng eya hreom tuar ngai lo ani na chu alo lang tran ta ni mel athian te po chu ril tram ve viu ma se an la ti lui thei viu thunga ngur hema chuan chika enge mo e tur han tapte hetingot chuan ka tram chol mai don a han tia chika chu tho chuakin an piala ma chuan phein avan ne siamin rambal hlamin eng tur mai chu a muta hlau mai chak takapanin amuna chuan ai ngal pop popa pali ngota e hnu chuan athian te e tur chu alak sak veta an kianga wathlen pheile chuan ngur hema chu tram cholin alo chau chheder to mai helo nia chika chuan lalfapa kha he hi han ei lai ziale mayang ati po chuan aban pe me lo la tram chol ngai hek lo athi do ne mo inti in a hlau em mai le ngal chi karam bal halak chu ein alem tam tak dewa chuan azia ta de huai chuan a in hria ma se la tho chuak thei mai lo balhla pali lai ai zo ta ka chuan aron har chiang ta dewa han thu chuakin e khai tram chol hi alo va om ngai vele mi thikolam kapan done mo ka in ti manalom mole a han tia chuanga chuan hreom dewasin tha zong hi azoi zova thimai tur hi kan ang thin viu rengani alo ti ve boka ngur hema chuan chika khoya bal hlange ron lak adang ala omem kan lama mo do na nia tram chole ka zoom to mi alovania hantin chika chuan la om nu le abu in pulo ila ani mai alom tito chuanga kan pani ni vatuk teang alo tia chuanga nen chuan an pan phei ngala balhlamin eng that mai chu buni lai alo oma athara thaboka bukhat po arit phian mai apani chuan la in ankal zui ta ni zanlama khan zui ngal anin rin veite lu nen tu manan lo chumak po anti hle nge ni tun thleng mai in an mani tu thom an la hrelofa tu manan lovani ta chu an han ring deuh thin na chu chuan ati thlamuang zo meu chuang lo phak an ni ma an ti tur ti man ngai tum chuan an kal sau maya kong mu mal lo le re chop nga ya kal an ni awangin ngur hema chu a chau ma bera tangin chhozong phe chuan a pen thei meu lo chu ni a thian te tharinga a pen ve trok chang la tam antum anga chaka an pen thei tak lova chuan tlailam ni tlak don ruaya pu khul thade mai hi an hmuwa ta chuan rian tum ta zanri atan balhla bok churing le in
khuat him ta tia chuan an mu ngal diak maya an kal chau tlang bokaniang mutpo an mutui tlang hle ti buai tu om lova zan an man ral nu chuan ni chuan nu fe an cha chuak le ta kong rupa nga ya kal chu ni se tiang em hian an muan arin om lo an kal na lam hi a cheng chia in kong rupa ngai ai pon a thui fe zokani ngur hema ngai tu na chuan an lo thlen khalanga hun rem chang an mulo mayang ti ngut chu omin aril ru chu a man mo hle aril ru chu a tharuin azui zo lo chu a thin rim lur to nakin dewa chuan an hnung lama thom an hretatlat rang taka biru ngalin reivak lova porlo male tlangwal pathum hiron lang hlolin an nu tom na tak chuan dingin an hoival valmaya ngur hemate ho chuan an hlau kher mai chunglam hoi chowai se chu in pen natur om der silo chun zom zel tur